Sarjona chuan tereu te tan chuan ueng te fa nai le khabuzia Lunglen Buk te mi chu mangai na kan tano ti mi phek som ni pakhat na achia saka tereu te chuan uluk takina lo ngai tha I om mai ka thlir chang te hian ka om mai thai thin lova I kal lai thlir hian ka ding le chot thin he hring nonin tlan siak na tian soi ve fawa hian tlan san che ka hlau berania tin min tlan san dai po ka hlau ka rualin kal ve mai la dule mi tang chuan min lo umin min lo tlan san mai ro se apoi lo ke ni chu hmangai na shui khat vuanin pen khat te in I kal dun bek zelang tereu te chuan thingpui no dom chung chuan uluk takina lo thlira Sarjona chuan anui saka